Sir tu te in zavai in chibai kabu masa chawa thlawhna hi khovela zinvei vana chakber le himber te suin in mizo te po hian kan sertang kai ve to hle maya aul chamin a hadam thlak je chu kan riat vek thil ani a darkari lo chungpon kan tumram kan thleng zung sung ta thin ani hi ole ti hian han nge tu chintala lempui airport atang khoya emo zin turin hanin suang to tala itumram chu darkar ni thum veleka thlengmai tur ni lovin kumsam thum pasari nuwa thleng chau tu ni tala engthil nge nge tuang le izin du thawin ringem nge tuntu ma chuan chu tinglam pangchan chin chu kan endon ani sumi hmain ka channel milo subscribe a milo like sak turin ka so ma sa chawa ti chuan notification bell te kha milo click sak buk don ne ya July ni sangka zakua samwa panga ani a New Year ka chuan boruak anuamin van boruak po athiang thale a an airport lamo chuan aram sang sang thlawhna te chuan an tumram pan turin ran oilam an pana thenkhat ero khoi khoi atangemo New Year khapui ron pana ran oi ran lut ve mek te po anum bok chungsinga chuan pan American Airlines 914 chuan passenger samwa pasari le ana thok paruk tanen Miami, Florida pan turin ran uai an chu san ve mekani boruak ko nuamin khom dan in sir boka darkar thum nu maya chuan Miami thona tumhun atum mai turan ni a passenger te po andril ru in Florida state moi tak mai le Palm Beach vel te chu andril ruwa an suang tu ni nu to mai thai ani Pan American Airlines 914 hi an New York airport a chu sanatang darkar thum aliam to a Miami Airport Air Traffic Control to warlam chuan thom engma an la shelawa ande darla chuan an airport ran uiran pan omreng amlo New York Air Traffic Control to warlam an de papa an ni chuan a chu hun tur pa nga ya ran thlok chu ngei ti an lo shel boxia big potuma an be ingel pon omzi an thei tak lawa chuan Pan American Airlines 914 chuan van toina tokin Atlantic tuifin ri zau taka chuan atlange ni in an ringta ani Amairo chu National Security Guard tele Coast Guard tenen nasataka anjun nu pon thlawhna ke them tak ngel po an hu so silo awangin riludam lo tak chungin ami chung zong zong tanen tuifin ri chuan alem pilta ni in an ngaita ani Pan American Airlines 914 abo tanga kumsam thum pasari na sangka ko sum ko pangni ania Venezuela khopui Caracas Airport Air Control te war duty one de la corte chuan adan pangai angin ana chu thokin coffee te in siamin aina chuti lai tak chuan khuitanga local nge ti hriat ha olovin an airport lampana thlawhna lo thlok chu aradar chuan aman ta thut maya a hriat lok ha lo thil thleng chu mak atin ti sulana yem ti in flight schedule chu abi thuk thoka engma ti sul anei hau silo chu thlawna chu khuitanga local nge nitang le Aradarin nam hu atanga minute sompo tlinglawa chuan mitlonga hu thei turin thlawhna chu aron langta a atira chuan thlawhna pa ngai mai ni in dela korte hian angaya amairo chu alo thlawhnai zel nu chuan thlawhna model hlui to tak mai DC4 McDonnell Douglas passenger aircraft ani ti are theya he thlawhna hian turbine aya propeller an lamanga Airlines tam takin heng ang thlawhna hi an hmangto ngailo ani ti a rebok ani chuya mok jok chu thlawhna pilot chuan air control to warlam chu ran papin anum na lai hmun chu khoilai nge tin aron zot heu meile dela corte chuan Caracas Airport bula om an ni thule khoilam pan tur nge an ni thu alo zot wata relo te ngoi nu chuan pilot chuan ran chang vele in Pan American Airlines 914 an ni thule crew member paliba ka khwalzin sumnga pasari nen New York atanga lo thlok chuk an ni thule Miami ya tumtur an ni thu aron sei chuan air control to warlam chuan angai na an relo na chale maya engtin nge chulai mun an tumna tur atanga kilometer sang khat chuang dai a hla aron tho thlen mai theile ti chu
an zona anita ani dela korte chuan chingle zola seiturin alo ngen le a pilot chuan Pan American Airlines 914 an ni thule kumsang ka chko samma panga July ni ni dar ko le min samma panga a Miami Florida tumtur an ni thu aron sele ta ka chuan thildik lo engemo amani ti siain zona so chunjum ri lova himdam taka tumtir phochu a tha in a ria ground unit te lo assist turin shitirna achu hal buk ani thlawhna alo tum feltak nu chuan dela korte chuan pilot nena chuan win hi kumsang ka chko samko pani ani to ti ria mt in zona azota azo zo chiana a azona chu afin thlak lo hle in a hrele nu a pilot chuan makti mel takin engthil moi soiti in aron zotlet he hotamaya chumi chung chuan national security guard te thlawhna lama kala passenger te le crew te escort tura tir ania chung security guard te pilot in alo mu chuan tuma local mai su kan thlok chu leng hal don ni ti in thlawhna engine chu atin nung hala a ori atang chun a chi ai hle ani ti a riat theya dela korte chuan cheldin tumin a radio mong chuan an din mun a hlo thonom thu te shilin a auzing yelna a thlawhna chu ran oya chun chaktaka khalin wansanga chun a invert chole ta ani alan thei chung chu thlir ani a leilo te a chuan chumjinga chuan apilin Pan American Airlines 914 chu achunga engthil nge thleng dik tak po ri chu thei lovin apil bo le ta ani he thil thleng hi mitam tak chuan thudik ani lo tin an sei ve boka thudik ani ti soi le ngai tu te hian Pan American Airlines 914 Caracas Airport runway achu sandon laya athil thlonia an soi kumsang ka chku somnga panga pocket calendar chu an chan chan pakhat ania amai ro chu heipo hi atak ani lovin alem ani tia sui om le zelani imponi se he thil tling hi tak tak ani am ti fin fiana om thei ta lo chu ania nang engai ngai dan le comment lama ka lo change